Khai le, kan hma bak laklawh zet mai. Pasaltha Ngurvuana ten Chalkunga te mi man Kharzawl pasaltha Thankhama ngaihvena hmun liam lal in an rawn thleng chuan an rin loh tak mai boruak sang tak a rawn tawngin lal inchhung mevah chet an thawh ta rep rep mai kha a ni a. Ngurvuana thianpa Zapa van rang lutuk a hmunliam lalpa Thangruma hrawk a chempui a han chuk tuah tak hmiah chuan enge thleng zel tih hre turin inbih zui leh chat teh ang. Thih leh ruam khatah bung 26 na ziaktu Vi Zothansanga Amos-a pa an dinhmun a inthlak tak thutah chuan Hmunliam pasal tha Kawlsata chu a ding ngawi ta reng mai a. Khawkhat pasal tha thei inti ve tawk leh kei ka ni inti ve ngat thin ni mah se, pasal tha theuh theuh pawh hi huhang an lo inngah hleih deuh nge ni dawn ni. Pasal tha Ngurvuanan a mit taka melh kal chunga a rawn pan cher cher mai chu a thin a phu rang dat dat kher mai le. A mitah phei chuan a en let tha ve ngam tlat lo mai a. A chempui hum lai pawh chu a tui hmel tawh lo kher mai. Lusei ram khawchhak tawpah khawlian leh ropui tak, pasal tha ringawt pawh veng thler tinah tleh del del tham an awm an lo tih thin a. Lal ropui suak ngur a lalna, Charpui khuaah pawh an pasal tha dai ngul leh an himna phawm ber tling pha ngat ngur vuan an mipa aw dik tak a han chhuah meuh chuh. A dip a na in a huhang ringawt pawh dawi zep deuh tan chuan tawrh fe tham a ni der mai. A ramri a awm tih takah a lu sei a pawi, sukte leh paihte chen a pasaltha hruang hrauna tak tak lo tu dai a, lo vo zam thin tawh tu pasaltha Ngurvuana chuan a hma mi hmunliam pasaltha vo pungna tak mai Kawlsata chuan thinlung lama ngam lovin a tlawm tih lah hai lo. Mi tlawm tawh hnu chunga inluling vak duh lovin i chempui kha min pe rawh le. Mi dinhmun chhiat laiah dinhmun tha zawk a awm tih vanga inlak phek chiam hi pasal tha zia ni ngai lo ve. Chu chu lo hre reng ang che tih leh a chempui laksak chu han rual a. Lalthangruma chuan thinrim aw ṭel ruai hian, Ka lal inchhung ngeiah hetiang khawpah min chet khum hi in la tuar let khawp ang a rawn ti chu Pasal tha Zapauva chuan, Ngawi mai mai teh. Ka kut kham siam rem vel hian i hrawk hrui hi a chhum hlauh dah nge. Tharum len hmasa tu in ni hi hre reng rawh. Ka chempui hian lal leh hnam chawm a hre hrang ve lo va nia. Han tih pah chuan Lalthangruma vun chhe te pilh a, thi sar sar khawp chuan a chem chu a han chuk tuah nghet salh a. Lalthangruma hlau chu a mengrang nasa ta kher mai. Khur dur durin a ngawi ta hlu hlu a. Pasal tha Hlawnthanga chuan Banglai Sazuki intar ah uluk taka silai inkham zan chu la thla in a bula Sazaki tle mawi taka Fungi inba chu la thla nghalin a chhungah silai zen khat am chu bun chhuakin silai ah chuan a han sawh nghal mawlh mawlh a. Tlangau pa chu Lalpa silai mu dah that chu han lak tir nghal zat bawk a. Inchhung chu a reh hneh kher mai. Lal inchhunga an mikhual pasal tha te chet dan chuan a ti thinrim tlangin an run tlang kher mai a. Mahse hlau avangin engmah an ti thei der si lo. Mahse mi pahnih, thlir dan dang daihah chu thil thleng mek lo thlirtu an awm ve tlat mai. Hlauh en a en ve lovin mak leh hmuhnawm thlirin an lo thlir daih thung a. An rilru pawh sawi chhuak lo mah se a thuhmun hle tih pawh hriat mai. Chu mite chu Lalthangruma upa pasarih zinga mi Upa Saidawla leh Upa Zaluta te an ni a. Anni pahnih hi hmunliam upa zingah pawh mite ngainat rawn, mi dik leh rilru tluang an ni. Thangruma lalhma atanga upa ni tawh an ni a. An thluak fim leh ruahmanna tha leh an finna hi hmunliam khua hian an lo chawr nasa ngiang tawh a. Tlem lai deuh atanga an lal khawsa zia leh rorel dan dang chho ta hi an vei em em a. Lal meuh pawh tha takin an sawipui tawh a. Mahse an lal hian zawm a hnekin a lo nui liampui mai mai bawk si nen. An beidawng chuan ngawiah tlakin lungsi lo tak chungin lal rorel thuchhuak te chu an tha en liam ve ta mai mai thin a ni. An lalin an khawlen leh pasal thangah chhuanga A inluling chho ta chu pui an ti em em a. Tunlaia an khaw buaina ber Vangpui nena inkar tha lo te pawh pawi ti takin an lo thlir liam ngawih ngawih a ni ber a. Anmahni tibuaitu pawh ni miah lo, Vangpui laka chet an thaw ve mai te pawh an lal hi kir leh turin an rawn ve ngei alawm. Mahse, an lal hian a nuih liam san mai mai a. A pasal tha te do zo awmin ring miau hek lo le. Upa Saidawla rinrilruk thin chu a rawn thleng dik mek zel e. An Lalpa inngaih ropuina leh a chapupui thin. An pasal thangah te hi a ni chuan innghah ngamna tlak an ni ngut angem tih hi a rilru kaptu ber pakhat a ni a. Sala thei tak tak chu an awm. Inrun vel ni se, an chem har lakpui telh an aia khawte pasal tha tia han sawi tur nei lem lo te ni vei rawl nen. Kan pasal tha in tih te ho hian an cho lo tur an la tawng khawp ang tia a lo ngaihtuah fo thin chu a takin a rawn thleng mek a ni ber hi maw. Tlem lai deuh khan an thenawm herhpui khaw pasal tha ram chhuak leh an pasal tha te ram chhuak sazuk lu in chuin dai duk ngawpuiah hmai sen an inhmuh tawh a. An khaw pasal tha te kut ruak a haw zawkah atangin hliam tuar te pawh an rawn inzawn haw hial tawh a. Tunah engah an ngaih loh Vangpui khaw lakah pawi va sawiin an pawi sawi miah lo khaw tlangval pahnih luan val ringawt a, a let lehna kher mai. An va tih buai ten an hlau lo va ni satliah lo, an ngai nep zawk a ni tih turin an mual laili lal in bulah ngat leh nghal an val upa leh pasal tha lu rawn la in an kawt chhuah an pasal tha te lu bungin an let rem rum a. Duh ni se an khua chawpin an hal darh leu thei tih a chiang. An pasal tha te thla vang hauh ah hmelmah um let tu. An pasal tha chhuan vawr ber that reh lova ho lah tun thleng in chin hriat tur awm hek suh. Tunah lah khual pasal tha an hriat ngai loh pathum lek. Hmanraw keng lo leh nghalin lal inchhung rawn thunun in an pasal tha hrohrangna tak tak te che ngam hlek lovin an siam leh der chu ni si a. An khaw innghahna leh lungmuanna hi a der thawngin lei tawlh mek chunga cheng ang mai niin a inhre hial tawh a ni. Pasal tha ngur vuana chuan in tana bei ve tu leh tanpuitu cheu chungah rilru dik lovin pu a, in phatsan a, chuvangin inkhuaah hian tih tur kan nei ta bik lo ve. Zan in la la hian inkhua hi kan chhuahsan dawn a. Rilru dik lo pu chhun zawmah min rawn um zui a nih chuan a let leh chu na viau tawh ang. In Lalpa silai hi chu kan kawl rih dawn a, a boruak a zirin in hmu let leh ang. Tin, in Lal hian kawt chhuah thleng min thlah ve niang chu. Ti ru le, hlawna hnung ka rawn dawl ang e. Chet thawnawm chuan Lal lu kha in vam mai dawn nia, han tih pah chuan sumhmuna meichher intung chu la in Meiah chuan a han thawlh lut nghal sawt sawt a. Meichher eng a lo hmutute chuan a ngaihna an hre lo kher mai. Upa Saidawla chuan, Tu man hriam lek lo tur. Kan lal him nan tha takin lo kal tir rawh u, tiin a han au lauh lauh a. Veng hmawr lam pan thla zelin pasal tha leh tlangval leh upa te chuan an zui ve zel a. Hlawnthanga chu an thlen inah lut zawkin an thawmhnaw leh ralthuam te chu la in a rawn chhuak leh vut a. An thlen in te chuan a ngaihna hre lo takin an thlir dauh dauh a. Lawmthu ten hrilh luam hnu chuan dai lam an pen lut ta a. Pasaltha Ngurvuana chuan a silai chu han en felin ring fek thak hian helai bak chu tuman rawn pel tawh suh u. Upa pakhat khan in lal hi rawn tawiawm se la, midang helai dai rawn pel chu a kham pheiin in haw ang a han ti a, phun mur mur chungin an ding thuap a. Upa Saidawla chu rawn pen chhuakin kawt chhuah lam pan chuan an kal ta dal dal a. Hmunliam pasal tha hmatawng hnuchhui thiam zet mai Rotlaia chu phun sar sarin, U Thawm, engtin nge ni dawn? Ralthuam nen chet kan la hmasa dawn nge? Thu tha in kan dawr hmasa dawn le. Kawng tum zawng zawng an khar vek chu a ni si a, kan kal tur hi an hre lawk em ni dawn le aw a han ti sap sap a. Pasal tha Thawmliana chu inngaihtuah vung vungin, Tun hi an khawtlang leh Lalpa laka dinhmun sang a din theihna hun remchang leh tlaktlumna hun tha ni dawn lawm ni? Hmelma ten an la rawn hmu ve lo va, an che hmasa nih ngat chuan an che mih barh thei a inring a ni. An kawng daltu hmelma te hi an hup barh thei a nih ngat chuan a hming that dan tur leh an khawmual phona nasa tak hliah khuhtu pasal tha ni dawn tih hriain a ngaihtuahna vir vel chu a nuih chhuahpui ta sun sun mai a. Tlaia thu tha a dawr hi kan bat a ni lo ve. Heng ho hetah lungmuang tak an awm a nih chuan kan pasal tha te kha chu dam an awm tawh lo tihna a ni mai. Hun remchang siam sak hi an phu lo ve. Titeh kan naute ho va pawh leh in hma lak dan tur va relpui vat teh ang khai. Tiin an hnung lama an naute lo nghahna lam chu phur takin a han pan ta vut a. An sir lawkah silai kaw thim makin a tin reng tih reng an hre lo. An naute bul an thlen chuan Pasalṭha Thawmliana chuan a ruahmanna te chu han sawi zuah zuah a. A ruahmanna pawh ṭha kher mai. Zat leh zat tur tak che ṭha ang mawle. Fimkhur takin Vangpui Pasalṭha ten hmuhna chu pan leh ṭhem ṭhemin an silai hmawr chuan kawngsir hnim te chu an hawl kiang da da hlawm a. An hma hruai Pasalṭha Thawmliana phur pheng chu a khur ru deuh dur dur thei hial a ni. A hma lawkah Vangpui ho an hmuhna hmun an thlen chuan Thawmliana chu hrilhhai takin a ding ang pho mai a. Fimkhur leh zualin a han pan hnai hrut hrut a. Hmunliam ho kha zawn neiin va ang ve, kan ram valh chhungah hian kan ram valh chhungah hian sapel kan phal loh kha inhai ta em ni? Inzawn haw leh in duh loh chuan kir leh rang rawh u, a rawn ti ṭeng chhuai ri an han hre phut chu an phu chiang kher mai le. Thawm lo chhuahna lam an kal pel tawh an hnung mai lungpui chungah chuan Herpui pasal tha hrang sa ta chu silai pu vau chung chuan a rawn ding vang mai a. Pasal tha Thawmliana chuan, Ram chhuak satliah kan ni lo ve. Kan pawi sawitu vangpui ho kan rawn um a ni. Kan kawng lo dal lo hram rawh u a han ti ve chhur chhur a. Hrang sa ta sirah chuan vangpui pasal tha ngur bawnga chu rawn pen chhuak ve in, Vangpui pasal tha ngur bawnga ka ni ngai e. Eng nge in pawi kan sawina chu han sawi teh le? Kan khaw lamah hriam lek hmasa tui ni zawk lo fem ni. In hriam te kha in dah thla dawn nge? In dinna hmunah khan in tlukpui zawk dawn? Hual beh vekin ni tawh e, a rawn ti ve ta cher cher mai a. Hmun liam ho chu an hawi kual hruk hruk a, hmuh bel erawh an nei lem lo. Pasal tha rotlai phen deuh a ding, zik luaia chuan a silai chu zawi te a her rem riai riaiin vir thut pah ngur bawnga chu kah thluk tawp tum chuan a ke chheh chu a han her rem hret a. Vawi leh khatah han vir zawkin a silai pawh puak nghal thuai mai bawk a, a tum a hlawhtling teuh ther ther kher mai. A vir thutin pasal tha ngur bawnga lamah a vir chhuah hma chiah chuan An hma lam kawva tangah thil rawn thlawk thaw ri fua chuan rawn len pai nawkin a silai hmeh puah pawhin awmzia nei zo ta lo va ni. Ngur bunga chung hnim hnah chu a silai mu chuan a chhawk chho tuar a. Amah zik luai a thung chu a hrawk bawrah thingtuai tlawn zum vur mai rawn inthiat tlang zawk chuan pial ral kawng a zawh tir ta thung a ni. Silai a han rik takah chuan hmun liam ho sir lawk lawk atang chuan silai rawn puak ta ul ul mai a. Tan hmun tha leh behchhan nei mumal hman lo hmun liam tlangval ho chu an hlawm nawk nawk ta mai le. Tawnhriat ngah deuh tawh an pasal tha Thanhranga, Thawmliana, Rotlaia leh Rumthanga te chu zik luai han chet phut rual deuh thaw khan an sir lunghmun velah zuang lut ve zawkin silai mu hmasa ho chu an pumpelh hman hram thung a. An dinhmun erawh a chhe kher mai. An naute thenkhat pawh him dam chu an la awm hlawm a. Mahse an hmachhawn te hian an hup fuh em a, chet han lak leh ngaihna avang kher mai thung. Silai ri a reh duk a, thli thaw in hnim hna chhem ri sung sung bak thawm hriat tur a awm lo. Hun tha kan pe leh ang che u. In ralthuam dah in rawn pen chhuak rawh u. A nih loh chuan tu mah damin inkhua in thleng tawh lovang, rawn titu aw chu chulai hmun reh ruiah chuan A chiang fal fal hle mai. Hmunliam pasal tha zuitu tlangval tuai tir deuh ho chu an khur der der tawh mai a. An hruaitu te lah an che chang duh der mai si lo nen. A hma aw bawk chuan luhlul in awmzia nei lovang. Kan awmna in hmu thei lova, in awmna erawh a langsar viau a nia. Khaima aw a han tih rual chuan lung rawn thlawk furin Pasaltha Rotlaia dar chu a rawn deng dawp a. Rotlaia chu ṭe ṭhawtin a ṭhut hmun chu han sawn thur a. I lang chiang tulh tulh a nia, ka rawn fiah leh dawn em tia nui hak ri chuan Rotlaia chu ti thinrim kher mai. Inpek in tlawm lak ve khang lan si chuan in pasal tha that reh lova ang khan pasal tha thih a thihna hun tha kan siam ang che u. In cho phak lo tur chu in cho miau sia le. In pasal tha thi ta te thlavang hauh ngam in awm chuan chempui nen in rawn chhuak thei ang. Hnehna chang apiang in him ang. A hmasa in in silai dah in rawn chhuak ru le. Luhlul chhuah tal in awm chuan thisen in in silai kha a luan ngei tawh ang rawn ti leh tu chu a chang fel fawlh ta kher mai. An tan hmun chhiat zian chiang tlang bawk a, luhlul chu in awmzia nei lo tih an hre chiang bawk nen inbe rawn sar sar in thutlukna an siam fel ta. Khawkhat pasal tha thei inti the thaw an ni ve bawk alawm le. Hriat loh pasal tha lakah zam tur an ni bik hauh lo mai. A bikin that reh lova nau than hranga phei chu a u ai mah mi tam tak hlauh zawk leh ral lu pawh engmaw zah khai haw a, bawhhla nena vawi duai lo tlang lo tlir tawh ngat kha a ni a. Engah tehlul nge a zam ngawt ang ni? Zam chu sawi loh. A u chu hmelma kutah tluin a lu pawn hmelma sa lam a mawi tawh a ni tih a han hre zet chu. A thinrim lutuk chu phuba lak chakin a so bulh bulh a ni ber a. A tam thei ang ber ralu lak chiah rilruah chuan a ri tluk tluk a. U Thawmlian, kan dinhmun a chhe bawk nen. Kan tih theih awm chun a ni bawk a, hma kan hruai ange aw. Mipa leh arpa hlui sen chuan damrei kan tum loh kha maw? Hmelma lu khaiin ropui takin khua kan lut ang chu le, han ti pa nui sakin a chempui chu a sahmih mipte atangin a han pawt dawk zal zal a. Ngawi teh hrang a, tun tum chu sul kan su zawk teh ang. I u thu min hrilh thin kha ila hria em? Thinrim Zosan lai hi hmelma hmachhawn nan a hun duhawm lo ber a ni, a tih thin kha. I awmdan leh hmel a dik lo tlat. Lo hahdam rih rawh khai tih pah ah Thanhranga hmakhalh zui zatin Thawmliana chuan a chempui hriam vur mai chu phawrh chhuakin Kha le, Hmunliam val te kan rawn chhuak dawn e. In thutiamah in ding ngam ang chu maw? rawn ti lung lung chung chuan kawng tum fai laiah chuan a rawn pen chhuak tho tho va. Amah palian bawk nen Pasalthana ran tan chuan hmachhawn a huphurhawm ngawt ta ve ang. A hmelah lah zamna a lang bik hek lova, Vangpui lam pawh Chalkunga pen chhuak rawn hma khalh zawkin Dengvunga chu a chempui vik chungin a rawn au phei a. Ka lui lak theih phawt chuan i zalen khawp ang. Ka hmanrua zawng zawng pawh i rochun thei ang. Thianpa min hrethiam dawn nia. Ka kut a awl rei ta luai ti chung chuan Thawmliana chu a rawn pan phei siah siah mai a. Thawmliana'n Chalkunga sirah herhpui pasal tha hrat sanga vaibel pak khu hlat hlat chunga va hmuh chuan a ti thinrim zualin, Kan hre, kan herhpui ho mai mai chuh. Kan hmelma te thurualpuiin min nek zawngin maw in lo khawsak le? In Lalpa Lianphunga chawpin salah kan la kawi khawp ang cheu mawle, a va tih khum lung lung a. Herhpui pasal tha hrang sata pawh a ter nghal at mai reng a. A bula ding Chalkunga chuan, Pasal tha insum rawh khai. Engah amah ngai mah ta che. A tawng rei tawh dawn hleinem tiin a han nui sak a. Chutia Hmunliam pasal tha in a pa chungchang tham lo taka han sawi chu Herhpui Lal fapa Saingura rawl thar chhuak hlawt mai pawh chu a thinlung a so ve bat mai a. A chempui phawi zawk leh tlan a han rual nghal a. Mahse an pasal tha rual khumah chuan lo dang bet hmanin insum tura zilh malh malhin a han thlem lungawi leh thei hram a. Pasal tha Dengvunga chuan, Duhthui sam zawh tawh chuan min rawn hmachhawn ta che. Nge mi pehhel nei zawng zawk a han ti zauh mai chuh Thawmlina thinbutut a rawn chhuak ta. Buaina pumpelh ka tum ngai lo. Kha lo inring ta che. Hmunliam pasal tha ralu tam tak khai tawh thawm lianah ka ni ngai e, tih pah chuan chem fawngah chil chak phurh phurhin. A palen phu lova rang chuan a chempui chu han vai kaw kalh fur mai a. A hma ding hi mineral ni se zawng inbeihna tawp chawp chilh nghal mai awm e. Mahse vangpui mihrang deng vunga pasaltha tawh khirh pui pui lo hmachhawn a lo tukzal tawh thin tu a ni tlat mai. Thawmliana che tur mitmeng zim zat a han hmuh rual a, sir zawnga tluk leh lumsawn zawk a han rual a. A awm zawn rawn thaw fua chuan a tlai teuh zia pawh hriat tir awm e. A lumsawn rawn inperh tho zawk pah a chem vai chhuak ve fur pawh. Thawmliana tha pen a, a tum vai thelh si pai khut chuan a tum a thelh phah ve tlat mai. Fimkhur taka inve leh thauh thauhin tlu zawk nih an tum lo dun kher mai a. Vawi leh khatah che chhuak rual zawkin an chempui inkhak ri chuai chuai chung chuan an innawr tawn nasa mai a. Entu lam pawh an tang kher mai. Dengvunga chuan Mangthang an fiamthu a inbeih dan a hrilh pakhat chu hre chhuak zawkin a tumpui pain a rawn nawr leh chu indan pah chuan a han tawlh rawk rawk a. Chutah lungrap hrual ni awm tak chuan talbuai ang tak hian a han pai nawk nawk a. Chumi ramchang la a a tumpui pain fimkhurna thla a rawn bawh ruak pah a, chempui a rawn vai fur chu bum zauh pahin hma lamah rawn inbin zawk pah hian a chempui chu han vai kham phei fur mai a. Chutah zet zawng boruak a thaw huau ta lo tlat mai. Chempui hriam tak, tisa nova inthiat thawp sat ri chu ṭe ṭhawt ri in rawn zui nghalin Thawmliana dul chu a thin a bawh nghal puat puat a. A chempui chuh lek dar dar chung chuan a ṭhingṭhi hnawk a. I chak e, kha ka chem hian ka lu hi la rawh le, a han ti tham ṭuak a. Dengvunga chu hnung lamah pen let chat chatin Herpui Lal fapa Saingura chu a chempui chu han pe a. Kha le, i khua leh tui leh i pa chhiatna duhtu pasal tha lak tlak loh tak lu so va la rawh le tiin a han thut san nghal hmak a. Saingura chuan mak tia ka hau chung chuan a han thlek ha a. Chalkung a rawn tawng ve zauhin, Lal fapa, pasal thahna tuarin an awm tir reng ngai lo ve, i tih tur va hlen rawh le an lo ti ve sap a. Saingura chuan Dengvunga chempui chu pek pah hian, Ka lawm e. Ka chempui hian mihring thisen a hmelhriat ve hun tawh e, tia a chempui pawh phawi pah chuan Thawmliana chu han pan a. I thisen hian Herhpui Lal fapa, pasal tha dik tak a hring chhuak ngei ang, ti pah chuan timna nei eih lo hian a chempui chu Thawmliana nghawngah chuan a han thiat thawih mai a. Vainawn leh sakin Thawmliana lu chu a tla ri dap mai. Thawmliana lu khai pah chuan, Ka pa, fapa mi lu khai nei ve ta, han ti sapin Dengvunga chu han pan chat chat a. Thawm a reh kher mai. Vangpui pasal tha fiah duh dang rawn pen chhuak leh ru le, i han inral raih law law teh ang aw ti chher chak chungin Chalkunga chu chempui vawrh lauh lauh chung hian Thawmliana tluk lam chu han pan chak chak a. Ka rawn chhuak dawn khawp e. Hmun liam dai ngul pasal tha that reh lova nau than hrang a ka ni ngai e. I han insat siah si la ni mai alawm ti chungin Than hranga chuan a tawmna hnim chu a rawn vai eng pep pep mai a. Kawng tum fai lai a rawn zuan chhuah pah hian a tu ber maw ka u that tu chu in beih rawn nge a inring lo lai kut inthlak zawk tiin thinrim aw khur dawt dawt chung chuan That hranga chu a rawn au chhuak a. Chalkunga chuan, Hmun liam ho angin mi inring lo lai changin mi kut kan thlak ngai lo ve. I u nen pawh mipa dik tak inbeiin inhmachhawn ngeiin kan inbei a ni. I u phubai la duh nih chuan a lu la tu ngei chu i hma hi ka ding e, ti leh a ke chhe siam rem chu han rual nghal a. Thanhranga thinrim lutuk meng buai nak mai tih thinrim belhchhah nanah Hmun liam ho hi a tha lam zawngin nung ula chu pasal tha tih tlak ve fe fe pawhin awm ve nuk dawn hi a, Chalkung an han ti leh zet zawng. Thanhranga chu thinrim lutuk a ṭe tuar chungin Chalkunga lamah chuan a han dawk zawk mai a. Chumi pah chuan a chempui chu awm chen velah chuan a han len puat mai bawk a. Chalkunga meuh pawh a inveng hman lo teuh kher mai. Bawh rawp pah veilam sira lumsawn nghalin Zangthal zawng chuan a chempui chu han chhuah ve nghal fuh a. Ani chempui pawn a tum a fuh bik chuang lo. Dinhmun te chhep rem dunin an han inhmachhawn tha leh a. Chalkunga chu nui then sakin, I u ai chuan i beih tham zawk awm mang e. Theihtawp han chhuah zel teh khai, Hmunliam pasal tha a han ti leh chuh. Thanhranga thinrim chuan fimkhurna paih then leh ta tlat mai. Thinrim tak chungah chem vai kaw kalh zawk zawk chung hian Chalkunga chu han bawh phei leh nghal a. Chalkunga pawh chuan lo indang pahin a sawt tawn thauh thauh reng a. An inbeihna hmun a chep deuh nen a che sual ve teuh thin kher mai. Thanhranga thinrim lutuk khaw hmu lo chu a tawpah zawng a che pel ta tlat mai a. Thapui tak meuhva a chempui vai chhuak Chalkunga lo bum avanga vai thlawn pai khut khut lai chu Chalkunga chempui rawn thaw vuai chuan a dar phengah chuan ri thuai khawpin a rawn hem bur mai a. Chemphek zawng mah ni se, a hem tu tha pek a na bawk a, a ni a din ngheh loh lai ni bawk nen a thal chiang kher mai. A chempui lah a thlauh zui bawl mai bawk a, pasaltha rilru meuh pawh buai map mai le. Chalkunga chuan, Thah kher che hi ka duh lo va nia, inpe la ka nun ang che a han ti sap a. Thanhranga tlawm lo lutuk hmel chu a hmuh hrehawm kher mai. Meng tur ngan chung hian ka che sual palh a ni e. Hun thai neih lai hian min that law law ta che. Tlawm hming che chungah dam hi ka chak lem lo ve, a han ti let ve char char a. Chalkunga chuan, Chung nung zawk thei a inngai a nih chuan hun tha ka pe leh ang che. I chem kha char la, tho rawh. Dami thlak hlelh tawh miau lova hnu, a han ti fiak thak a. Tawlh hnung deuh hret chung chuan Thanhrang a rawn tho chhuak chu a lo nghak a. Kei pasal tha Vungtawi fapa Thanhranga hi ka tlawm ngai kum khua lo vang tih leh thawh chhuah pah ah Chalkunga lama phin zawk chung chuan Chalkunga khup zawn velah a chempui chu a han chhuah nghal puat mai a. A che rangin a tha pek pawh na rem rem kher mai. Mi tam tak chu ni se an tluk hlen phah ngei ang le. Mahse Vangpui Laltawn phunga keite chu lo zuang kang zawkin Thanhranga hnunga tlak din auh pah chuan inher vir zawk leh chempui vai chhuah chu han rual nghal zat a. Mihring tisa ri no chawk chuan zui nghalin Thanhranga bek phei chu hek huamin thisen a rawn chek nghal puat puat a. Kha i cho chhuah, keimah Chalkunga tih leh zuan zawk pah chuan Thanhranga thlukah chuan a han sat leh bur mai a. Thanhranga chu lu ai pur chungin a tluk bawk khup nghal rawp a. Chalkunga chuan a lu chu tanin a khai dir nghal tluk tluk mai. A chempui thisen far tluk tluk chungah Hmunliam pasal tha la dam te lam pan chat chat chung chuan, Tunge he pa thla vang i rawn hauh dawn? Thih ngam fa theuh theuh chu i han inching ral thak law law teh ang, a han ti chher leh chak a. A hmel pawh pangai lovin a nu ve phat tawh mai a. A mitmeng lah chu a sen vam ham mai nen, thisen kham lo pawh ang ber a awm e. Thianpa, an chu helh bik lutuk ngai lo ve. Khawnge lo chawl tawh teh khai. Kan kut a khawng zo dawn alawm mawle rawn ti tu. Deng vung a rawn pen chhuak rang lutuk a, chempui vilik chung a rawn khalh puat tu Mangthanga chuan. Tun tum chu min hriatthiam a ngai ve tawh ang. Ka chempui hian thisen a chak ve tawh ni ang e, min nawr et et reng mai ti chung hian. Hmunliam pasal thala dam zingah tawh khirh ber tur a ngaih Rotlaia chu pan chat chat in a ep siah chuan a va ding kawi chhar mai a. Nang kha pasal tha chhawn tawn ve ngam ngat i ni bawk a, i tum tlak deuh vang chu maw? I thianpa Siba sut han tum teh le tih pah chuan a chempui chuan a han kawk vu a. Khawkhat pasal tha theih inti ve tawk. Hmunliam ho ram mut nikhua reng rengah a hming an lam rik hmasak pawl ni phangat Rotlaia pawh. Zam eih nei bik lovin a chempui phawi chhuah zawk pah chuan a rawn ding chhuak thum thum a. Nava, i cho ber kher hi i hre lo va ni. Hmunliam khawdai ngul, sa leh ral hma tlawm ngai lo Rotlaia ka ni ngai e. Khawnge intlak ve law law ang hmiang tih leh vir thut pah chempui vai chhuah zawk chu han rual nghal a. Mangthanga pawh tlai teuh ther ther kher mai. A nghawng zawnah chempui rawn chhuak fur chu Lo eu nghal zawkin a thihna chu pumpelh hram a ni e. A awm bawr erawh rotlai chem hriam bak tuk mai chuan a thawi kak hman tho mai. Rotlai chem pawh let leh rual chiah chuan insiam rem ve nghalin a chem chu han chhuah ve nghal zawk a, ani pawn a tum a fuh bik lo tlat. Fimkhur taka inveh thauh thauhin an inmelh ding ngar mai a. Rotlaia bawk chu che hmasa lehin a hmaa tlangval tuai tir ding chu ngam tak chuan chem vai fur fur chung chuan a rawn bawh rep rep mai a, a che pawh zei kher mai. Mahse a hma ding hi Tiau ralhrum zir pasal tha tawrawt tak tak te pawhin an cho sual thin. Zawlbuk a kai tan tirh hlawt a, an chhehvel khaw ho tih khai thin. Pasal tha hruang hrauna em em mai sum che va lu la a. Bawhhla cham ve al al tu mang thanga pasal tha ral hrat mang chin a fapa ni tlat mai. Rotlaia chem chhuak awmze nei tak tak pawh mawi tak takin engmah lovah a lo chantir zung zung mai a. Tha hmang nasa leh u zawk ni bawk Rotlaia chu a thaw lian tanin beidawnna in a chiah tan deuh nen a tha pek a zuih hret hret mai a. Taia, khua kan tlai dawn, hma hlen a hun e rawn titu a pa lama khik sak pah chuan, Kha keimah Rotlai a hre ngai lo, pasal tha mang chin a fapa ka ni ngai e tih pah a Rotlai lama rawn kawh chhuak zawkin Rotlai vai phak lo tawk a ding datin Rotlai chem rawn vai chhuakin a pel fel chiah tih chuan Zuang zawkin Rotlaia lu ah chuan a chempui chu a han chhip thlak nghek mai a. Rotlaia chu tlu awp rupin a tal khur nghal dut dut a. Mangthanga chuan a chempui chu vai chhuak leh zawkin Rotlaia lu tla hrang ngut chu a samah chuan thamin thisen far tluk tluk a khai chung chuan a pa lam chu a han thlek zauh a. Vangpui ho awmna hnung lawka silai rawn puak dur chu a ringin a phawk lek thlak kher mai a. Chalkung erawh keite ang maia inzawvin a sir lungpui bulah chuan a han zuang lut nghal zawk a. Hmun liam pasal tha thawm leh na silai thlauh hum chung chuan a rawn lawr chhuak leh nghal zal zal a. Silai rik rualah ṭe ṭhawt rawn chhuahna lama han thlir chuan hmun liam pasal tha rum thanga chu a awm a thisen chhuak hup ṭawk ṭawk chung chuan a lo tu ruai ruai a. Ral kan ni lo ve. Mi verther an awm avangin kan rawn inrawlh ve mai a ni e, a rawn ti loh loh tu chu. Silai la khu vung vung keng chung chuan a rawn pen chhuakin a rawn nui sang a. Pasal tha tih hriat hliah hliah turin a che zia reng reng chu a zei thlarh mai. Thangchhuah diar a khim hnuaia a mitmeng chu a fim kek kawk hle mai a. A hnungah chuan chhip lama sam zial ngau mai. Pasaltha ralhra tak an ni tih hriat hliah hliah pawi pasaltha pahnih silai hman mai inpeih rengah tin koh vau chunga rawn pen chhuak bawkin an mit an len uluk dun kher mai. A ngaihna hre lo tak an lo en thap lai chuan Charpui Lalsuak Ngura pasaltha Ngurvuana chuan invuaina chungchang hriat chu kan nei lova mahse kha pa khan bawlhhlawh taka a ruk a silai lo chu vangin kan rawn inrawlh mai a ni e. Charpui khua, Lalsuak Ngura mi leh sate kan ni e. Ti chung chuan an sir lungpui kara Chalkunga silai nena fimkhur taka lo bawk zan chu a han mit sir ralh a. Hamhaihna leh buaiphilin a nei hauh lova Chalkunga chet dan hmu chiangtu ni vangin a tawl khirh viauin a ring a. Vangpui pasal tha ngur bawng rawn pen chhuakin, Vangpui leh Herhpui khaw mi leh sate kan ni e. Engtia heng lai rawn lang ve hlawl nge in nih le? Tia zawt pah nghalin a ngaihna a hre lo kher mai. Vangpui pasal tha te an nen hriat chuan Ngurvuana mitmeng chu tal deuh tapin a ngaihtuahna pawh kal thui hmel kher mai a. Vangpui leh Herhpui tlangval ten hmun liam lam an kah hlum tak te ruang hmun fai laia an rawn dah chhuah te leh an mi man te ngun tak an lo en hnu pawn An zawn mek an nau than kham an hmu tel tlat lo mai a. Engtia chet lak zel tur nge ni ang tih pawh an bawk ve mawp mai. Thu dik sawi ta se, an nau than kham a hi vangpui khaw pawi khawih tura che chhuak a ni bawk si. Dawt han sawi ngawt lah. Ani, pasal tha mi ten dik leh rinawm tih hial an lo sawi ve thin a lo ni bawk si nen, a rilru a insual nasa ve kher mai. A tawp a tawpah chuan aw han then kharh kharh pahin. Kan nau zawn pahin khua kan han chuan kual satli a ni e. Herhpui khua pawh kan hlat tawh hmel lo bawk a. Herhpui pasal tha ten inrem tih chuan inkhua pawh kan rawn lawi luh ve mai a ngaih hmel ta e tiin a han phek en ha ha hlawm a. Herhpui pasal tha hrang sat a rawn inrawlh ve vatin, E khai phal tuk e. Herhpui khua inkhual tha kan hnar ngai lo ve. Kan haw tlang hlauh dawn nia khai tiin a hming te a han hrilh ve nghal a. Mangchina leh tlangval ten an mitha te ruan han dah fel hnu chuan an mi man te pawh kai tura ting mitin an inpeih thap tawh a. Herpui khaw lamah hmalak zel dan tur te rel fel tha hria in an vai chuan chu kawn ruam ṭih bai awm tak chu an chhuahsan ta sung sung a. Heti lai hian Vangpui Lalpa, Laltawnphunga unaupa Lalzangura lalna tlang Buan hmun khaw tlangval ho zing tho chu an phur kher mai a. Vangpui pasal tha te nen ral an bawh ho leh dawn avangin mawng a hawlh ang zakin an che chu an zang vah hlawm mai a. Kharzawl run tura an hun tiam a thlen chhoh tak avangin an inpuahchahna pawhin a vawr tawp a thleng chho ta. Silai zen tur an thlawrna vut an lakna hmun hma te chu inhnuai tin maiah chuan a phut ser sur hlawm mai lah tak a. Zawlbuk bang vel lah ralbi an zirna fei leh khawmhma chem te chu a intungin a inthiat fer fur mai bawk nen. An daingul pasal tha ai thang an. Heng fei leh chempui an siam chawp te hi pai a phal lo va. Kharzawl an beih zawh lamah an khaw naupang ho nun chan zir nan tiin roh takin a dah that tir a ni. Zan lama an ralrel tawh angin Chaw ei kham chuan rambutna tura an mamawh tur thuam famkim nen Lalmualah chuan pasaltha leh tlangval ho chu an thu ther fuk tawh a. Vaibel zu khaw vut vut chungin an thum hluah hluah reng mai a. Lalkawt laiah Hranghrual ngul an phun ler a, rawbur an khai te chu thli thaw chuan a chhem ri thuau thuau reng a. Lalmual sir velah chuan an u leh nau An pa leh fapa leh an lawmpa te rammu tur thlah tum ho an tlim ve hmur mai bawk a. Rammua chhuak ve lova khawlo veng tur tlangval leh pasaltha thenkhat chuan an thian rammu tur te dinhmun aw tak chung leh sawi chhuak ngam chiah si lovin ngui nghalh chuan an rawn thlah bawk a. Damin an rawn lawi kim leng em? Haw kim ta lo se. An lung duh te kim lo van tang ang em? Tia a hnuk no zawng a lo thlir tawk lah an awm nawk bawk nen. Chhungte tan chuan mihrang val rual ram mu tur te chu an hmuhnawm viau rualin hlim taka thlir liam chu har a ni ang e. Lo inhnit ru fai fai tawk lah an awm nuk mai bawk a. Lalluhka ah chuan tlangaupa leh khawnbawl upa te rawn chhuakin tlangaupa chuan darkhuang chu a rawn chum tu vu hlurh hlurh mai a. Mipui leh rammu tur te chuan luhka hnaih chu an pan sung sung a. Buanhmun upa te chu rawn chhuak dam damin an hmel chu a tak ngal hlawm a. An hnungah chuan an lal ngainat em em. Neinung leh pachhia te, Mualkil chhungkua leh Daidava hmeithai leh pachhia te thliar hrang lova ang khat vek a en a, thu lai la thin. Mi neinung ten an zah leh pachhia leh hmeithai ten an ngainat rawn Lalzangura chu a lal thuam hlipin mihrang ram mu tur thuam famkimin a rawn inthuam hnalh mai le. A lu ah zawh za zopa than lai puan thangchhuah diar a khimah chuan vakul chang a rawn thiat kul ngau mai a. Tawlh loh puan senin pawn dum a rawn kawr tawng hak a. Fungki mawi leh uluk taka enkawl tih hriat tak hnum hlarh mai rawn awrhin a vanglaiah khaw tam tak pasal tha pawng pawrh tak tak te lo zap dai tawh thin tu chhawn a tawn ngau mai bawk a. Sahmim ipte a ah chuan dikna rah beh ching pasal tha lu tam tak leh sahrang lutin a lo lak tawhna hnam chem sei ruang mai chu a pawng al bawk a. Mipui lam chu lawmin an lo au hluah hluah a. Lalpa sira ding, an khawdai ngul leh an himna kulhpui, Pasaltha Aithanga pawh pasaltha thuam famkim nen chengrang pu vau chungin a ding nge ngalh bawk a. Lalnu leh fate rawn chhuak ve leh in khaw mipui michhe ber thlengah mite ngainat rawn an Lalfanu hmeltha leh nu zam mai Ngununsangi ngei mai chu zah avanga sen deuh tan chung leh. Laih vang leh a pa khua leh tuite ngainat avanga biang sum lang kelh chunga nui sei chunga a rawn chhuak chu leh tlangval ho la au hluah hluah in chang an lo tum vei rawl nen. Luhka lerah an khua hmangaih taka awptu Lal chhungkua leh an khawnbawl te, an pasaltha daingul te nen an han ding thuau mai chu. Mit an la in thlamuan thlak an ti kher mai. Lalpa Zangura chuan a muzuk fei kenna lam pan chu han phar chhuak a. Mipui chu thehmeh ang maiin an reh duk mai. Khai le, helaiah hian bung 26 na chu a lo tawp leh ta. Min lo tawiawm tlat zel ula, kan chhunzawm leh thuai dawn nia.